Disclaimer: this video is not our own video and we are just explaining, recap and reviewing this video to spread this video and tell people about it. Tacho major recap tu jodo tu beleve kule faina chuan Naruto episode 22 to 27 ne karong kile ta e baki akhang karon pek chu dang kha karon sevek to in thathiam ngal me nga yer ne ma po khan ron seinon le do na khami kha voice kha record lok sa wangin kin record zo hlei thei lawa milo thathiam ula chuan Naruto hi views tem hle ma sening hle mola fans ka ni ve wang khrum karon capture ka ti po ka chak do cho ti me ni kho chuanin trantong ule episode 22 9 trantira chuan team 7 hi exam hall lampang pan chuan local phaya marse ankal phaila chuan rock li chuan rong kawa ron zuang thlain engeng muni chu ron saipuya sakura chu kamhangai che aron terengota sakura chuan aloten hleya ti chuan sakura hne chuan rock li chuan nang hi angel vana tanga rongkal ni hi sakura in frame ti pa chuan flankis chu peya sakura chon chumi chu loten hlein lo bum charchara rock li po chon cholmi lo chona flankis chu pe phei charchara sakura chon lein bum vele charchara pakhatin pe phei charchara pakhatin bum charchar ni chu ti chuan rock li chuan flankis chu pek du tokin Sasuke chu insul tu chuan chauta rock li chuan a thluka chuan heti hian Sasuke potential le a skills vel kan tran hmain ka hra thei dona ka van fing tak em cholen tia melen hi chona mol mel thau mai Naruto chu lo thinrim hle in enge mi zongjong hin Sasuke in ti maya ke ma hin ka bai ma sadon che ti pa chuan avatlan phaya ma se rock li chuan ol samte chuan alo ti tluwa ti chuan Sasuke chuan nang ang mia hi chumo second nga chungin ka hne don che ni ti pa chuan avatlan phaya ma se alo kick dak ora avati thale ma se lo kick dak le ora eng technique nge mang genjutsu nge ninjutsu zo ti chu soitopa ti chuan a sarengan chu activate ta sakura in chumi mu chuan alo lom hleya achan chu anin beina ma sajo ka khan Sasuke sarengan nei ti kha ashman lawa Sasuke chuan a sarengan manga bayava tumle chu alo kick dak le ora ti hian rock li chuan a saita ke hian engen jutsu le ninjutsu ma ka manglo ke hian martial arts taijutsu ka mangani ti choron sei chuak tamaya taijutsu hi inso lampang martial arts chakra ngai lo ong chi ania Sasuke saringan hian en theidon lo shrimshima ti chuan rock li chuan Sasuke chakra ka manglowa engma minen theingai naum lo chuanin lo mang tareng po nila ka speed le speed hin tam hlei lutuk speed khan ka speed hi phavelo I saringan khan en man po nila I body kha ache man do chung lo ti chu seya ti chuan an pan hi chen bai chun jom zelin Sasuke chu wana chun ti thloka Sasuke chu chau hleya ti chuan rock li chuan tu na hian ka that to don che ni ti pa chu akut tum na chu a phela engmoni manga tum lai tak chuan zurken telam pang magdo mai hian rock li chu anan vuma chuta chuan rock li nen cheng chu satel pakhat hian rock li inga tinge ya imang tum kha forbidden jutsu ni ti ishalomi ti jo seya rock li chuan min ngai dam ro kain sum zolo ni ti jo seya chu satel chuan ninja ta na thil poi mo ber chu in sum theina le midang skills atop kho ka mu tir baki ni lo nang chu ti khan mang ngal pong pong ituma hiwa han mol tak em ti cho soya Naruto in chumi mu chuan Sakura hena chuan hey Sakura ingum zia sateng satel poso zirtir tu ni theimi ti cho soya Sakura chuan ka shave lo min zot jesu chu tia zona sat mel le mai hemi hi asoi tak tak anio kemang ka phobel mi lo ni ti chuan satel le rock li lampanga chon sin chu kala satel chuan rock li chu lo haumol bula nang hi punishment pek ngai ni might guy ron chuk ro chu ti chuan rock li ang che mai mi pakhat hi ron chuka chumi chu team 7 in mu chuan akor maktak a hairstyle maktak le amit mul cha tak mai chu tu tring nei chu an hrethiam ngala chumi vele chuan might guy chuan rock li chu a nek pop maya ma se
might gai chuan Rockly chen vungin Rockly min ngai dam ro itana thatura thil ti ka ni hi ti pa chona trapa Rockly po chuan a sensei traplai mu chuan trap chung chona ko vele ta chumi te pani chutingan thil ti lai mu chuan team 7 chon an lo ten hle a ti chuan might gai chu in sem thra in team 7 chu Kakashi chungchang chu zota engtin nge Kakashi chungchang hriat ti Naruto na zo chuan Kakashi nen hian eternal rivals kan ni hi I hrave na nge ti chu lo hrila ti chuan Naruto chuan I ne thei ngei na om lo ti asoi vele chuan might gai chu an hnunga chuan a lo dinga Sasuke chuan Kakashi sensei ai na rang tlat mai ti chu lo sei vele ngala might gai chuan in hrelo ni kha Kakashi tang hian voisom nga ka chak to voisom li pakwa ka chak lo to omje chu point khatin ama a hian ka ma zo chu tia rang tak chuan atan letle ngala Rockly chuan Sasuke bula chuan Sasuke practice nan me garon mangchia full potential kalam manglowa kani ma chon huna chuan full potential ka manganga idam chuk lo mai thaini ti chu soya Rockly chuan ti hian a soi chun zuma keima hi tuna hian chakhle maila keima ai chak neji hiuga kan ti ma hian a loma ani hi ka hne thei ngai lo shrum shruma ka hne huna chuan a chakber ka ni tong ti chu soya ti chuan an pani chuan an kalta Sasuke chuan chumi chu angai to chun zoba Rockly nen khan in suan la hun han taila ka van chak don chiang e ti pa chuan thil chu longai to vak vaka episode 22 chu to pani episode 23 nen tran tira chuan Kakashi sensei team 7 ma chuan lo dinga ti hian a soya Sakura po rong kal veni chuan intel theidon che ni chu ti chu soya Sakura chuan ani chuan ma khan dot min hrilti na mi ngi soi chu omzia ti zo chuan Kakashi sensei chuan ti hian a hrilta eng exam po hi group thum zela pek che niya mi pathum in ni lo chuan in pa theidon lawa Sakura kha ama nge ya rongkal turin ka duwa wangin ka hril lo chau ni kha ti chu hrila ani ho chu an luta an lu vele chuan kho hrang hrang mi tam tak chu anong kal ve ya an hmela chu ro thap mel hle a chutan omlai chuan Sasuke hnunga tang chuan meichhia pakhat hi rongkal thuta chu tu dang ni loin Ino Yamanaka ni ya Ino teammate te pani po chu rongkal le ti chuan a teammate te zinga mi pakhat chuan ti hian lo zota nangni nu phi engtin nge nongkal ve ya ti zo chuan Naruto chuan mi a ong khom na group mo in nia ti chu lo soilet ve le a ti chuan chu zo na zo tu pa chuan ti kha chuan min ti su o ti pa chuan vin tak chuan ran changa Naruto chuan a thloka chuan anni ho chu introduction chu pe ya kan tan liaw lewin a felasin o Naruto chuan zo na zo tu pa chu a soima sabera a ming chu Shikamaru nara thil complain pe deuh ania adot lia chuan Choji Akamichi engtiklai pon thil e renga Ino Yamanaka Sasuke edik chu tia ti chuan Ino chuan Sakura chu ti hian lo tia nang chu email chet ngai la mail cherenga I chalpola thui renge ti chu lo suya a sui tak tak aniu Sakura nen chuan chang pole to hle ya ti chuan Leaf Village Shinobi ve thau chuan ongkala team 8 thau chuan ni ya chuta chuan meichhia pakhat thian hai indam thraim ti pa chuan Naruto chu ena a zakhle ya Naruto chuan introduction chu pelia ama sabera Hinata Hyuga henui ga hrathim thei ngai lo adot lia Kiba Inozuka awiten en hian rap thlak takin chethrin keimai pana sulzok asul ve mel hlemai ti chuan ato beratan chuan Shino Aburame hepa chungchang engma ka hrelo chu tia chu tinga in nel loi lai chuan mi pakhathi arong kal pheya chupa chuan bengcheng to lo tur chuna hrila chu tia soichan po chu hril chhun zum le ngala nangni hui avio su in bulvela hian Shinobi ve kan oma a than chu experience tak tak ta pon ni dona a than chu experience fak lo po ma se ka saitum jok tak chu senior do to ponom do na heng ho za ve ro in suan len chok chu ka nge chu tia Ino chuan nang kha tungai ni ve le kha te meron ti ri ko turin le te chuan kaming chu Kabuto ni ya
chi be vek ule chu lo ti ya Sakura chuan ani chuan hei i voi khatna ve thomi chu lo ti chuan chupa chuan nilawe hemi kumli ke exam to a hei kak voi sari na ni chu ti ya Sakura chuan wow experience van nga don ati chuan rap thlaki a fail chu Shikamaru chuan a fail ti chu alo hril vele chi a mase Kabuto chuan ka fail na sa kumli hi fail nan ringot mang lawin mi zongzong information la khom nan ka mangani hei enula ka nga em hi ti pa chuan kat var ve kheron la chuk trowa chu le ya chuan da chung chuan a chakra chu mang zewa chu ka da chuan khuwa sang chu aron lang ngala engza candidate nge kalpo choron lang veka Sasuke chuan Rock Lee le Gaara inei ve em ti chu zot ngala o an ming hre chuan olsam khopang ti pa chuan Rock Lee report chu ala chuaka hepa hi Rock Lee ni ya mission tam takati towa at mission ti tur ai sang tlema zonga ti to boka B rank mission pangale C rank mission som ni ati to ni ti chu sila a teammate chungchang po chu hril ngala a teammate chaktak mai Neji Hyuga le a teammate dang mai chia ten te chungchang po chu hril tel ve ya Gaara report chu pelea Gaara hi a report engma ka nei lawa a chan chu he village anong kal na hi a indin na larei vak lawa a team te po hi an hming bak hret ka nei lawa a team te hming chu he me pa zo khi Konkuro ni ya ti chuan he mei chia hi Temari ani ti chu hril ngala chu ta Naruto le Sakura chu kan hmutea Naruto chu alo kunda Sakura chuan nervous amotia fui velan an tum chu Naruto chu aron au chuk thuta Naruto Uzumaki ka ni ya nangni zongzong hi nein Hokage kala ni doni chu ron ti fak maya chumi chu Kabuto le Sasuke nan hriat chuan an lo nuya pona Kakashi point alo hriat chuan alo nui vele ya hemi ka hriat hin mo Naruto fan tik tak Naruto fan dik tak ta thin lo chu a khoi ta zakang mo tu na ka soi kha Sakura chuan chute awak wang chuan Naruto chu are ka Sasuke khoi ngile ngam tap na he nu hian chuta Kabuto chu hanon bai ta thut me ya Sun Village Shinobi ho hian aron bai chu ni ya Kabuto chu aron bai popa pakhat chuan ron nek popin Kabuto chuan lo bum man ma se atar mit chu ake choka thingthen hokin aluak chun zom ngala chu Sun Village a an Shinobi chuan nang ve kha kumli chung exam peto experience nei chan ve poila nei lo ti choron soya Sasuke chuan engtin nge ni thei abum man kha chu lo ti ya Gaara le Rock Lee po chuan chumi chungchang chu lo ngai to ve charchara chumi vela lo boilai tak chuan mi pakhat maya ser nga deuh mai choron luta chupa chuan ka nga tir wang chawi mi lo ngai dam don ya churon ti episode 23 po chu to pani episode 24 nen tran tira chuan maya ser nei trau ninja ron lut khan a ming chu ipiki ni thu chu hrila ti chuan Sun Village ninja ho chu a hau ngala Sun Village ninja ho chuan kan ti pal lutuk kan voi khatna ne kan phur deuh hleka lom le ti chuan hrila ti chuan ipiki chuan insual tura ka ti hma lo chu insual theilowa insual don po ne la inin that tura ni lo ti chu hrila ti chuan ipiki chuan ama sabera in test kan nei dona chumi a chuan written test ani ngati rol chuan Naruto chu angai te in alo boile to a angai nam do lo pai ti chuan khoison ti chuan han pe ipiki chuan ti dan tu vel chu hrila no pang cheating line man ni chuan mak nin katanga ti chuan mak som khoison zongjong in chang chuan mak som in hunga pakhati diglewa mak thum kat ati chuan Sakura chuan Naruto hi zero mu po ni se Sasuke nen kan pass thei thawang ati chuan ipiki chuan in ninja teammate ami pakhat khan zero mu chuan in team kha eliminate ati ngala Naruto chuan Sasuke le Sakura min thrial som do ni hi chu lo ti ya asira chuan meichia pakhat hian alo awa Naruto hoi phei chu Hinata chu lo ni ya Hinata chuan thadewin ti tumang o ti chu a hrila Naruto chuan ole ti pa chuan
a om lo engma ka hrelo nia ka ngei sak lo nge a om lo hi ka kher vak lo ti chu lo ngei tua zirti tu tam tak chuan sir vela chuan ipk rual rong kal ho chuan thut trawa ti chuan ipk chuan in tran hma in thil pakhat ka hril le du chawa hemi hi in team te chet vek theina ponia chuanin khoison dang ala oma chu minute somli panga hnuwa kan pe chawnga in chang zo man vek lo chuan anga inaum to lo in fail ani mai ti chu hrila test tran tur chuna tia test chuan tran ta Sasuke le Sakura po chun boil hle ya Naruto chu kan hmu the Naruto chuan thil har sa deuh po ka pal tlang lom le ti pa chuan zian tum chu khoison vel chuan chiara alu chu haile tamuk mai le Sasuke po chu kan hmu theya ani chuan avahan maktak em pakhat na maka thiam lo ni ti pa chuan lo nuya Sakura po chuan Sasuke Naruto khung takin engte mo ti tau pakhat maka thiam lo ti pa chuan lo dom gun tapani po chu Sakura chuan athloka chuan cheating ti tur shum ni hi an ni ho hian hemi te sinda ti chu lo soya ti chuan ipg chu ron tong chuk le a engpo ti don ula impass lo na chan satam joka in train ta khan an lo shmai theya chu wangin in cheating don chuan thuk mang dawin tu ma shet lo tur cheating chau ti chu hrila Sasuke chu kan hmule theya ani chuan chutlai vela Johnny nom ho chu unexperienced te hria ipg tu soipo chu asha chuak ngal zaka ipg chuan thadawin tu ma shet lo turin entonang chau ti a soi chu asha chuak chiang hlia chu ta hre thiam hmal chu hemi exam hi pass tu ne lawin kan thren te ne na kanin bek theina le communication kan thiam na en na turani ti chu asha thiam hala fing ve hlame mase engma ka thiam lo van maktak em ti khachu analani abonani kha chu mo ti chuan ama saberatan cheating ho chu kan hmu theya ama sabera cheating lampanga kan hmu thei chu gara chu nia gara chuan alei mang chuan mi an servel chu lo ena chu aziak ngal zela kiba le akamaru po chu kan hmu theya akamaru chuan an sar hrila kiba chuan lo ziak mulmula Sun Village Ninja Kabuto ron bai tu pa po ka kan hmu theya ani chuan an zia dan vele chu lo ngai thlain alo ziak vele zela chu thau pakhat po hian lo en ve a sino bula chon vokalin answer cho hrila sino po chon lo ziak vele ten po chu kan hmu le theya ten chuan dathlang tam takhi achunga chon lo khain akut nen jon koneka mi zong answer cho lo en kola ama po chon ziaka rokli po chu en tira ti chuan Naruto kan hmu le theya zeto chu alo vai hle a inde kan cheating ang min man chho chuan Sasuke le Sakura tan thadom bok silo ka cheating lo ka fail pon a thadon chuang bok sila inte kan han tianga ti chuan Hinata chuan ka cheating ti rang che lungai su chu lo ti a chuta an han ring hlelte te a ngatinge min cheating ti ri tum ti chu zo chuan zakdau chung chuan keini pakwa hi kanam khom vek chuan nakina boina kan to pon kanin ran pui tun thei don sin ti chu lo hrila Naruto chuan yes ti pa chuan enan tum chu kunai chu ahma tang chuan min an vom phaya chu zirti tu pakhat chuan nopang pakhat dokana chu na voma chu nopang chu ron ding chho enga tingi ron vom ti chu zo chuan voinga cheating ai kan hmu to chia chu wangin I team ten in chuk thei to nga tia midang pakhat po chu an hu deulo ka chon man vele Naruto chu cheating ngam taring reng lawa ti chuan cheating du lo chuan lama Hinata bula chuan ninja bon takkania nang po ila ni nge yang cheating lawa pass nge hi ka du ni chuan ti fe khang langa ti chuan Naruto chuan chuba ka keima hi minen ti chuan anon man chopal chain I fail tel ve do na ati chuan Hinata chuan Naruto min van nge saktak em ti chuan alo lom hle Naruto chu le lampang hoi chuan lo trap lo isoya ti chuan Neji gan mu theya ani chuan Byakugan alo mang ve ya hemi hi Neji te tlena an ke gen kai saringan lampang type do ni nakindawa hemi chungchang chu episode malampang apo kan la hre zau zela ino po chu kan mu theya ani chuan Sakura nen chuan mane transfera answer zong chu ena hemi hi ino te tlena an ke gen kai ve ni
gara chuan cheating chu lung taka lo bei zelin mi tu ma mu lo chuan ati chara ma se ipk chuan lo mu renga zirte tu pa ngai makka tur ni ve lo wang chuan engtin ma chuan ti lo gara hi bon hle mei chu ten ngota chuta kon ko ro chuan ka zunga chuak chu ti ya zirte tu pakha chuan thlung chung chuan zunin na chuan a hruaya kon ko ro chuan zung pa chuan zirte tu tai fan mol tak em extra teacher om ti pon hrelo nia ati chuan chu zirte tu chu milem mai chu lo ni chu kan ria kon ko ro papet mai lo ni chumo ti chuan Naruto chu kan hule theya alu chu lo dam ngata episode 24 po chu to pani episode 24 9 tan tira chuan genin ho chu kan mu theya anni ho chu achan ve ai tamma chuan lo chhuak to ipigi chuan ringleng long mai hian ole minute somli panga zo to tuna chuan in last question in dong tong chu ron tia ma se in last question in dong ma in hemi hriang chau rule thar ka nei nia ati chuan kon ko ro choran lutai ipk chuan ipapet so kha akal thon lewe ron thu ro chu tia hemi tang hian afing je chu kan hra thiam ve kanga zirte tu asira thu te laka tang kha in hu ti lo turania ipk na thutir le me me ni chumo khamia zirte tu tan hu lo wang khan thilan sei ma che chuan kakasi kuranai le asuma chu kan hu teya senseis te how to senseis ipk chungchang jo lo sei howa kuranai chuan ke chu khapa kha kara pe ati chuan asuma chuan rap durere su ma se alom ve thonia rap ain lauzogla achan chu anbu black opa mi to char thrin ani ya mi sei se thrin ani chumo anbu black op po hi rock ninja ho mantura an thon thrin ho kha thattur an thon thrin ho kha ka tenglam pangkhan ni chumi chu sei chun jom jelin anbu black opa mi to char thrin ani ya ani chu afing em na chu ami thian thila mai ngai lewa tuna so no pang ho so depression to em in stress na sa takin anom don ti chuan hrila ti chuan ipk chu kan hule thei ipk chuan tuna hian thil sei du ka neya chumi chu he answerin dong ma hian min chang turani he answerin dong nuwa hian in exam na hun hi minute som panga cheni dona chumi minute som panga chunga in chang zo emo in fail ani hlo chuan in test non le thei to don lawa a chuak du ho chuan ban pharula tuna ban phara an chuak lawani chuan engtika ma exam hi an pe thei to don lo ti chu hrila chuta chuan no pang pakhat chuan chu tinga thei lo achan chu ma exam lo fail to ho potla hian an lo vek hi ati chuan tun tuma mi ho hi in van doi do ni tuna hian ipk morino in exam kalamek hi intan hina thalo ni hi ti chu soya ti chuan adot le exam du jok chuan no pang ho chuan ban chuan phar sap sapa sakura po chuan Naruto le Sasuke ban an phardon silawa Hokage ni atum ngei dona Sasuke po son athil ti tum mi tha ti kha ti hlotling nge du dona chuan du don bok silawa antan him ban kan phar mai nge ati chun wa han mol ching tak em Naruto chuan aron phar khala chuta bana phar vele chuan sin chu ein thak le kan sensei step athum chu kan muthaya ipk chungchang thau chuan lo soi char chara a chungchang hi poimo vak lo wangin koron soi lang kher lawa ti chuan Naruto chu kan hule theya a kut phar lai chu dokana chuan a peng popa genin ni char po ni le Hokage hi kani don chiang lutuk nang ang mi pakhat mai mai khan min dang lawang chu tia mi zongjong chu an hu phut na te chu abau veka an phur thar le ta sota chuta ipk chuan exam chuak duin lo mem chu ti char chara tuma chuan tingpo chun tum to lawa ti chuan to pa chuan ipk chuan kalom pui chau in pass ta vek mai chu ti chuan Sakura chuan engti last question khani don chu ron ti ngala he nu himon ti mo ti ngai ma hi exam ti ro ma hian chuak te ro se poilo ti chuan ipk chuan ti hen changa last question ti reng om hleine chu ti ya student dang pakhat hian ani tuna kan chang na ho hi omse nei lo mai mi ati chuan ni lawe hey in gathering skill in thil hria thiam theina le in teammate ne in back theina skill en chin dan ani hi chuanin
kha June in pani in bulan thut ve reng kha khang ho tang khan in enton tur lo ma ti chuan mi zong zong chuan an lo hre deuh fur to a Naruto ti lovin ti chuan Naruto chu sak tak chuan alo velin ka hrem maya da thik hrathim chu mi vele chuan mi che pakhat hi tu ver tang hin ral luta ipk hne chuan eo nangma wang vek hi ni mo ama ai no pangan pas nem tlat mai chu ti ya ipk wang lampang ni Naruto wang ani ti hria se chon makati veng chu ti chuan chu ninja maktak karon lut tuk veron tlo chekher nu khan aming chu hrila kaming chu an ko ania adot le in exam la tur kani chuan in hriang cheu tuna hian ipk wang hian pas nem veu mo ula adot le achan ve itamin tla don tho tho chu ti ngala ti chuan ram hnoeng deuh ma hian an kala chu fence nen chuan alowin thuam traveka episode 25 po chu to pani kalome episode 26 nen tran tira chuan genin ho chu forest of death anti mai adot len exam na tura chuan an lom thupa chuta chuan Naruto hnunga lung square lampang pakhathi arong kalpheya Naruto chuan Konohamaru ni ti chu hrethiam ngala chuta awakok che chu Konohamaru le a theda pani chuan an chuak an signature post chuan an ding ngala chuta chuan Konohamaru chu Naruto chuan infiam no hun kan elo kalo chu ti chuan Konohamaru po chuan infiam tur rom kal kan elo ama zong zong in ti to kha min hril tau hey assignment ania pas nge ka ngai chu ti ya Naruto Sakura le Sasuke chuan chu an mani o chuan an mani ori nge chuan an hrila hemi hi filler episode lampang type do ni wangin karon explain thlap don lawa episode 26 nei chu ti hian a topa ke mani viewer sawin engti elo thleng enge thleng dan vel kan hre theinan mai chawania chu wain ka explain do lawa in hret du chuan ka video hlui te khan mai ro episode 26 chu atopani episode 27 nen tran tira chuan an ko chu forest of death ma loading chuan forest of death a hin ka lo ma cheu voina chuan in survival skills kan check do ni ti chu lo seya Naruto chuan in survival skills kan check do ni hati chuan an ko chuan kunai pakhati alam panga chuan na vum phaya Naruto chu len bum man lawin a mai chuan serom pha chu mai chemak tak hnunga chuan awa funghala an ko chu rang tak chuan Naruto hnunga chuan ron dinga in bum man na nge no pangte chu ron ti chuan Naruto chu hlau hleya kunai chu angonga chuan latin bok nen chu milai tak chuan chu mai chemak tak chu an ko hnunga chuan rong kala alei sei tak mang chuan a kunai kha ron pelet leya an ko chuan khongai takin itol hnung do theingem chu ti chuan chu mai chemak tak chuan o ka ti pal lutuk thisen a chuak sia thisen ka mu hian ken sum zo lo lom le chu ron ti ya Naruto le Sakura chuan makanti emema ti chuan an ko chu om na hmuna chuan wading let le in ti hian a hril tranta hetlai in lurual hian entrance somli pali chung oma chumi chu a main tower 10 kilometer soma hlania survival program ania hemi program hi scroll pahnia be chana ni dona scroll pakhat jok chu scroll of heaven ania a pakhat le jok chu scroll of art ani hemi hi nei ve ya tawara kaltura nia in nei lo chuan darkar za som ni chung in omanga yanga chumi chung chuan in hmute ni le chuan tawara in le tle theyang ti chu soya film khur hle in chaturani achan chu mishing 8 thin ramsa ta pon oma ran nung ta thlengin hlom tak tak anoma nim ta thleng point mishing 8 thin ta pon oma ni ti chu shrila den ther khopang an ko chuan darkar za som ni chung hian in ei tur nang mani nin zong turani ya inin tur po nang mani in zong turani ti chuan in team te in ti dam ngai na om lo nang mani ta na in ti dam ngai na om lo khopa in hliam an om chuan in disqualify nga langa engang pon chua du ula darkar za som ni chung om zia chuninga chung chu inom ngai don ti chu shrila an ko chuan ole tuna chuan mi qualify zong kha in groupa let le ula chuta chuan in scroll tu thok an pe chonga a chan ve ni dona hemi ten in hen in beya in lak saka ngai dona chuta in te thailo ni chuan in hriat kha chu ti ya ani chu an hming chu in zek lutin an entrance gate tu thowa chuan an thon ta
gate an hung rual chuan ninja zok zok chu an tlan chuak nga la thang te chu an kam ngal char chara ti chuan hinata kibalia sino chu kan muteya chung ho chu ninja dang group dang ho hian lo ena chutlain en lai tak chuan ran nung ho hi an chunga chuan on tla hei hi hinata te team plan lek chu lo ni ya team pakhat chu ti chuan an hne nga la team 7 chu kan hmu le theya Naruto chuan ka zunga chhuk le tuk ti pa thing hnunga vakal chu aron let le chuan Sasuke chuan an hnek pop maya Sakura chuan engi hriat ya ta mi ati chuan Sakura chengdo khanin ta che so pa so amaya po serpom to lo so chuanin aral thum vela paina so ading lama Naruto chuan a vuat thina ma se so Naruto lem zok so chuan avai lama aron vuat dei so ati chuan chu Naruto lema changpa chuan a hmel taka chuan on let le in Sasuke te lampang pan chuan atlan phei ngala episode 27 po chu to pani ti chuan hemi role hian kan voina video tur chu ato pani